Mizo Black Panther channel lo lom le tek a cheu ole Manipur lambo ruak vain chu alum le hle maya tuna mepa kan hmuang khian a thai bial na zonga khian tuna hian in ka na thleng mek ania kan zo na thak kan u naute zo fa te tha ti chakle zual tur le silai muleng laka an him theinan thei topin tungtai na in lo pui bokila a tha ange thi le hliam hi an om hriat alani lawa tuna hian update ala thei ri lo wangin tlai lampang emo zana emo thi le hliam om zat te po kan ron hre thei tur ngai la chuan voina khan van duai thlak takin nimin lama bomina a per hliam pahnih khaboralin pakhat zawk chu ls mangboy hlaphuat thiam igam hilo ngam ti hla phuat tu kha ania ama hi alua hianin meitei ho bom per khan afua na takin a hliam a thluak te khoya thisen te atling ania aizol lam ron pan thlak puya aizol atanga guwahati a kalpui tu mania ni lai mekin kalkonga tukin jingda sari vel khan a boral ani ti confirm ania chu chu mizomi puite rilru po ati hnum le meya voin chuan I kan rilru po angui ruai ani chuti lain kan u nauten silai muleng laka ral lola bei chun zom zelin voin hian nasa takin chalrang ho nen ain nor le ani anin kana result hi ni e mi china ka soito ang khan tlai lama emo ain ka zo hun vela tepo update om tura ngai la ti chuan chu mi rual chuan more lampang hi an buai khop maya na hrileng nen ral ven ngai bok nen eile in mumal to lo nen tikhian an om top mai ania chuan more lampang hian thu thar nei naktuk lampang ah hian rally nei an tuma chu rally an nei na chuan dor zong zong engma office po in hon an rem ti don lo ani an rally nei tur hi naktuk lama ron update kan tum donia voina kan u nau te na ral an do na ral ron lu na hi khoiren tak mun ania phai nuam te khilai chuan khosabung te kan hriat lara chuan a awma chung lai vela chuan tuna hian a in nuai mek ani chuan a chhak lawkah hianin army camp hi a awm bawka kan rilru le ti tak zetin kan u nau te ral beina kawnga chak zawk him zawk an nih theinan kan tawngtai na te hriaila thei tawpin tuna pawh hian kan ral bei mek te tan tawngtai la a tha in ka hria tichuan voin a kan mithi te pawh thlamuang taka chawl turin kan duh sakaram hle hnam tana a in pek na te a ro puya zofa te hian kan thei tawh dawn lo ani tih kha kan sawi ve duh ani tuna a in kahna khi meter zanga bial chhung vela in kap an nia keini lampang hian pahnih hliam tuar te nau an awm ni a hriat ani a an kut leh an ke ah bawm siperin a rawn ti fuh ve ani awma amarawh chu ngaitu awm an awm lo ve an rawn ti ani tichuan suknu lamah khan meitei silai keng khan voi thum voili vel silai a rawn kape an ti bawka kangvai area lamah pawh in kahna a awm niin kan hria thu chiang zawk hi tlai lampang ah hianin kan update thei tur a ngai la tunah hianin a khawi lam atangmah hianin information mumal tak hi ala dawn thei lova chuwang chuanin kan nghak lek anga update le ah hianin update kan rawn ti chhuah le ve diu le ah hianin
thil thu chiang zawk kan hre thei turah ngai la a tha awm e frontline a awm kan una te tan tawngtai la chuti rual chuan an ni pawh hi in do tak tak tura frontline ho hi tunah hianin in ring vek an ni tawh a chuvang chuan keini in lam atangin keini in dona kal ve thei lo te hian tawngtai na in theih tawp in lam atangin lo chhuah pui la chalrang ho hian na leh zuala rawn nawr hi an tum dan ani tih hi a chiang reng mai a ral thuam an nei tha a sarkar nen atangkawp an ni wangin keini lampang tan hianin tawrhleh awm tak an ni a chuvang chuanin kangachil kawm khua merry kom te khua ah hianin inkahna a thleng mek bawk ani voin hian inkahna nasa takin a thleng mek a hmun hrang hrangah manipur kan un naute tawngtai pui an ngai nasa tak zet zet ani